voi khat chu mipa naupang then che tak mai thin rem mai hi a awma apa chuan perek bawm leh tubo tha tak hi a pe a thin rim chu a piangin thingphekah chuan perek kelh lut ziah turin a hrilh a ni khatah chuan mipa naupang chuan bangah chuan perek sawmthum leh pasarih lai a kelh lut a chawlhkar engemaw zat a lian hnu chuan thinrim insum dan a thiam ve ta deuh a banga perek a kelh luh zat pawh chu a thlem ve tial a banga perek a kelh luh ai chuan thinrim insum chu awlsam zawk tih a hre chhuak ta bawk a tawpah chuan thinrim miah lo ni a lo thleng ta a pa hnenah chuan thinrim miah lo thu leh perek chu kilh duh loh thu a hrilh a a pa chuan zaidam zir nan banga perek kilh luh tawh chu nitinin pakhat zel phawi turin a ti a ni engemaw zat hnu chuan perek tam tak a lo kelh luh tawh te chu a pawt phawi leh ta a mipa naupang chu a pa chuan a kutah a kai a perek kelhna bang awmna laiah chuan a hruai a a fapa hnenah chuan ka fapa duh tak i ti tha mahse thingphek a perek i kilhna hi ngun takin ente banga thingphelh hian engtikah mah ngai a awh leh tawh ngai lovang thinrim taka thil i sawi khan helai banga perek ser hnut chiah ang hian ser i hnut chhiah ve thei ani mi taksa ah chimte i vit lut a i phawi leh thei a eng ang pawhin ngaidam dilmah a taksa ser chu a reh thei tawh lovang chu wangin tawngkama mi rilru tih nat leh tharum a mi tih nat hi a pawi dan a in ang reng ani.